Ole tun tum video chuan Khovelin do pui pakhat na chanchin documentary kan thlir ho le do na ni ram sang in rem lo na chuan kumzabi som ni na chu Khovelin do pui pakhat na huna shroiluta he boinera thlak tak kumni chung hian Khovel sarkar thil thei tak tak te chu sang nia ain then phoka Khovel puma chuan in do na chuan mun na lua sipai ral do thei makta duai som sari zet chu ral do tur chuan ain po cha muk maya thiam na lo pung chuan ral thuam te po chu anti changtlung chho zela chung ral thuam lom tak tak anti changtlun te laka loin ven him na tur chu ala thatok lo leya indo pui pakana hun lai hian sipai makta duai som zet chuan nun nan chana rampum mai chuan mithi mi bo tele indo na wanga nun phung pa ngai hlo te chu an sun chho zut maya sipai thilova hole te po chuan ril rulama har satna na satak mai an toka indo nei na huam ram chunga mi pui te chuan an ril ruwa har satna na satak mai an tok theu ome chumi wang chuan an ril ruwa aeng zonga thil thlir an theilova he indo na wang hian chimang na sataka thlenga mihring makta doi tam takin nun nan chana chung ka tam tak an mang bok mi then khat chuan he indo na hi indo na ro pui ti te pon an soi tho mai Berlin ko pui kumsang kat zakwa som pali ania mi pui te chuan an hmalu ka chuan indo na rap thak tak mai an ma chan don ti an hre hau si lo he ko pui hi industry sang tele sipai al thum lampang sim na mun pai mo tak pakhat ani nge German leilung hi ramdang sipai ta hian Napoleon hun lai rang khan an la rap le mi lawa alanda na hi chuan nun phung pa ngai tak angin an langa ama ero chu indo tura in po chana na satakin ma ano lareng ani Germany chu industry ro puilama Khovel puma USA.chi omin panina ania London ko pui chu nitl seng lova ro rel British sarkar tan chuan mun poimo tak pakhat ani June ni thum sangkhan zakwa somli ania King George V pian chamlom nan chuan sipai te chuan sipai lam chirang chu an tira chumitum chuan King George V chuan Berlin kopuya akazen German Emperor Wilhelm II chu aron tluwa Wilhong of Anu Victoria ta inei na chu aron chim ve boka Hemitrum hian akazen tho Russian mi Tsar Nicholas apo chu aron kalve nge bok June ni som ni pakwa sangkan sakwa som pali chuan chanchin tu omlo tak mai athleng tatlat mai Austrian mi poimo tak mai pakhat chu tha ani Gavrilo Princip chuan Bosnia huna Serbian ho bona sim chu tito padu hleya Gavrilo Princip chuan Archduke Franz Ferdinand le anupui Sofia chu Bosnia huna chuan athata Franz Ferdinand thina chuan khopui pum chu atum chungal veka tuti mek lai chuan Germana chuan mipui te chu chol mangin tuipui kama te chuan inti hlimna hun an neya nipui chol hlimom takpo ani nge mai amai ro chu hun le lo te hnuwa Khovel indo puirap thlak tak mai an ma chhon don ti reng an thrasi lo Europe lalram ero ama loka Franz Ferdinand Bosnia huna an tha chungchang hriom po chuan omlova German lal Wilhelm II chu chol mangin Norway rama chuan long mangin an local ve mek boka Central Power zingami Germany le Austria Hungary te chu Red Line Cross masaper tu ten nia Austria mi Franz Ferdinand na tha ani atanga kali na chiat chuan Austria chuan Serbia la ka chuan indo pong ve ngala chumi ani ta ka chuan Serbia sangoi zon pui Russia chuan Germany do tur chuan asipai te chu apo cha ve ta ngala August ni kat sangkan zakwa som pali hemini tak hian Germany chuan Russia la ka chuan indo officialin apuang ta ni chutiang bok chuan Europe rama chuan Vienna chuan Serbia do tur chuan asipai te chu lo po cha ve mek boka
France tan po Germany chu melma ania sipai tale an chung ta chuan ro pui taka in ta na hunte an manga indo tura sipai kal tam tak chuan Christmas Marvel chuan an hole man mai tura ain mai se a German po chuan chet vat chu chakna thuru dina ria achan chu Germany chu tin mun khir taka awm sa wangani Germany rom han dan chuan France chu tlom phota chu min nuwa Russia baile chu ania an rom han dan chuan Belgium ramatang chuan marlam atanga France sipai local chu lai puine mo lo ka wak mai chu nia August nili sangkhan se kwa som pali chuan German sipai te chuan Belgium chu an run thut maya international law an bo chachiang hle Britain chuan Germany chu vo ngalin Belgium chu indona nulu lo tur tin thupe ka chu ngala German sipai matong ho chuan an be sei lo tak pain Belgian ho be let na chu an tok ve tlat mai August nili chuan British in Germany in Belgium lo ru na wanga alung olo na wang chuan British chuan Germany la ka chuan indo apong ve tangala British le Germany chu chutinga aram le ramanga in baina chuan ve khatma la tel ngai lawa British sipai te po chuan kum sa chung te me chu khotlang ram leilung chuan lo rap to lawa man la indo nang te chu ni se British sipai te po hian ngun nam thaber ber le sakor thaber ber aron tho cho pui nge yang amai ro chu he anin do na tur ro hi chu adang lam hle thungani unma la thleng ngai lo ram le ram in do na ani tat thina chuan wana tang ten thlaron zara mihring thi le hliam po thahnem takan ni in do na chu ala in tran don chau ani si August sangka zakwa som pali chuan Europe khomol puya rampanga te chuan an sipai te chu indo turin na lo po cha ve mek boka Allies po warami United Kingdom France le Russia te chuan Central po warami Germany Austria Hungary le Ottoman Empire te chu bei turin ai po cha meka heng indo tura sipai in singsa ho hi makta duai somsari chung lai mai an nia Suitongin German chuan Belgium chu aruna an chetan po arong khop mai August ni ruk sangka zakwa som pali ania Belgium mi puite po chu an la thina sa hleya German sipai te chu an ram ta na anun al hlan ani chuan chu thil zawm tak nin an in sirtira German sipai te chu ni tin ke in kilometer somli an kalizia tuichun chu a tuipo chu Belgium hoin tur lo pulang ti anrin awangin inpo an in ngam ngai lawani German sipai te chuan control post chu hundina chuan siam thlu maya chuti mek lai chuan Belgium civilian te chuan German sipai te chu an lo ambush ti thuthang diklo chu leng fo maya khang hun kumsang kha zakwa som pali khan an silai te kha tlang puina ka thui zong chu metar sang kha zaruk velania chu wang chuan silai chu tunge kap ti she ta har hle maya metar sang kha ta tang pon lo kap se uniform an hai mo halawe mo tunge ni she tan har thai hle ni August ni kwa chuan German sipai te chu Belgian University an ron thlenga chuta alom te chu anral thom te na aron pek lo chuan tha an vawa German sipai te chuan an quarter chuan lo ngala Zandariat nuwa chuan curfew an ponghal boka August ni somni panga tlai lam mania German sipai te po chuan an control post chu an veng reng boka thim tham nuwa chuan silai kap thoman thatat mai chu silai kap chu sniper ani po an ring ngala German sipai te po chuan an rin dalam pang hoi jong chuan ang kablet ve ngal chim maya chu mana building poi mo tak mai pakhat chu an kap chewek maya indo na chu alakal rengani chuan chian na po nasa tak kala tang chho zel do ni na langa August sangkha zakwa som pali chuan Belgium chu Germany laka chuan tlom ta ni tuna chuan
Paris po chu German sipai la ka chuan lui pakhat Mon River an ti chau chuan adang towa German sipai te chuan French sipai sang chuang fe mai an mana August thlatop lama chuan German sipai te po chuan French po chu la thei nge tura an ngaya chuti mek lai chuan Russia sipai te po chuan Eastern Prussia chu an lo thleng dir to maya German sipai te chu an che tha chho hleya Battle of Tannenberg a pai chuan ro pui takin an chaka Russia sipai si kualai an man nge bokani